Millennium Centre-a Korean band BTS member Jungkook-a piancham vawi 24 na lawmna poster lianpui a intar lai khan Pakistan hi an ho ve ang reng. A hmel teh sawr hi a mipat mipatna thelar tu ni tiin a piancham puala poster an tar sak chu an phih thlak sak daih. Pakistan-a Gujranwala khua K-pop fans BTS Gujranwala Army te chuan Jungkook-a birthday September ni khatah khan Mizorama a fans te ang bawkin an khuaah hian poster lian tha tak mai an tar a, social media an thehdarh zui nghal. Mahse an tar atanga rei vak lo hnuah hian politician ho te an rawn inrawlh a, Jungkook-a thlalak chu an rawn phih thla a, K-pop fans te chu an thinrim hle. A pawthlatu zingah hian an bial inthlan tura candidate te pawh an tel a, mipuiin an rawn sawisel nasat em avanga la thla an nih thu an tarlang a ni. An politician pakhat chuan heng thalaite thil tih hi a dik lo a ni. A chhe lam zawngin nghawng a nei tlat. Tuna an thil tih phei hi chuan mipat mipatna a chawi lar a, ta reng chi-ah kan ruat lo, a ti a. Pakistan-ah hian BTS te an rawn lutin sum lak luhna atan zawrh an nei lo a, billboard advertisement-a lo tar hian awmzia nei lo hrim hrim. A tartute lah chu Gujranwala Army an inti em mawni. Pakistan-ah chuan Army pakhat chiah kan nei, a ti. Jungkook-a pian cham lawmna billboard lak thlak a nih hi K-pop fans te chuan an dem hle. Twitter lamah an sawi nasa viau. Hetih lai hian K-pop fans te hi an duh tak tak chuan che tha thei tak an ni. Assam ramri buai chungchangah kan hriat tawh kha. Gujranwala a BTS Army te pawh hian an ram pawisa nuai khat leh sing hnih vel an tuak ngah a, nunau harsa te tanpuina atan te an lo sem chhuak tawh thin a ni. Jungkook a telna BTS hian tun hnaiah Guinness World Record lehkhabu an mawi ve nghe nghe a. World Record 23 lai mai an siam a, Guinness chuan Hall of Fame-ah a seng lut tawh a. Chuti taka an lar lai chuan Pakistan-ah chuan mipat mipatna theh darhtu an lo tihsak daih thung a ni. Texas-a cheng kum 33 a upa a hming an puan zar loh mipa hi a danglam khawp mai. A ekna a zung a, a zunna a e tel hlauh thung. Kumin kum lai hawl velah khan doctor te a pan a, a kawng hnuai deuhah a na ni awm e. A sawi danin a ek dawn chuan a ekna a zun a tel ngei ngei thin a, a zun dawnin ek them a tel tlat bawk a ni. He danglamna hi chi hnih a ni a, zun pahin a zunna chuan a vawih thin phawt a, a zual ta zel ni awm tak a ni. Pakhat leh chu ek a zun rawn tel ve tlat a ni thung a. A taksa bung helai bawr vel hi a thawh dan tur angin a thawk tha duh lo viau tihna a ni. Doctor te chuan a nunna tan he danglamna hi a hlauhawm lem loh nin an sawi a. Enkawl dan tur erawh chu zir chianna an neih hma chuan an hre bik lo. A tiran en atanga an hriat chinah chuan a kap bawr velah vawih bawm tih mai tur a awm a. A taksa bung pakhata thlunzawm tur a nih laiin Pahniha a inthlunzawm ta ni ange, an ti a. He danglamna hi he pa hian a thlen chawp a ni lo tih sawiin a mangang viau. Mangan loh chi a ni lo hrim hrim bawk e. Doctor ten an chhui zelnaah chuan he pa hi ruih hlo a khawi avangin kum hnih chhung ni khaw hre lovin a lo awm tawh a. Chuta tang chuan he danglamna hi a taksa a insiam ta ni ange, an ti a. A taksa bung inzawm loh tur hi inzaina hmangin an then hran sak tawh a, tunah chuan a pangaiin a zungin a e ve thei tawh dawn a ni. Zun kawng leh mawng inzawm danglamna hi a vang hle a, sawi tur a awm lo tihna erawh chu a ni hauh lo. Kum khatah mihring nuaih khat zelah bial point pangaiin an nei tura ngaih a ni a, inzaina leh danglamna avanga neih theih niin an sawi. Karnataka a Kirugavalu khuaah khuan lo neitu Syed Ghani Khan a awm a, a thei hi a danglam khawp mai. Theihai hming pu a nih laiin a lan danah chuan apple ang deuh a ni a, han eiin balhla a ni ve thung. Amah hi theihai chingtu a ni a, variety 110 chuang a ching mek a, mak tak tak a awm nual. Thenkhat chu ser rim nam te a nei a, theihai atan chuan a thlum mah mah e tih tur te thlengin a nei a ni. A rah pawh a inang lo hle, a then gram 50 vel te a nih laiin thenkhat chu kg khat leh pava khat te an ni. Mysore Lal Huaisen Tipu Sultan a hun lai khan a pi leh pu te chuan theihai hi an lo ching tan tawh a. Chumi kal zelah chuan Sayed-a hian variety danglam tak tak, thei dang nena an chawhpawlh te chu a nei ta nual a. Theihai kung a rah siin apple ang a lang, han nei a balhla rim nam ta daih te phei hi chu a ni bak chuan nei dang an awm lo a ni. Chak lutuk tak maiin half marathon intlansiakah pakhatna a nei a, an disqualify. Hei intlansiaknaah hian i tel ve lo an ti. September ni 19 Pathianni khan Britain-ah intlansiak pahnih, Bristol Half Marathon leh Bristol 10K te chu Great Bristol Run-ah nei a ni a. Half Marathon-a pakhatna ni ta, Omar Ahmed hi 10K a tlan tura inziak lut niin Tihpalh thilah half marathon-ah hian a tlan ta thung a, darkar khat chhung hah taka tlanin pakhatna a nei a. Mahse intlan siak ni lo zawka a tlan avang hian disqualify a ni ta thung a ni. Ahmed hi an intlan siakah hian a kawng ni lo zawk zawiin half marathon tlanna a lo tlan lut palh pek a. Tlan tura a inzia luh lohna zawk a nih avangin pakhatna pawm theih a ni ta lo va. A ni aia minute li a hnufual zawk chu pakhatna an puang ta a ni. Ahmed hi a thinrim hle. He thil thleng hi chhui chian a ngiat a. Mahse intlansiak buatsaitute chuan disqualify mai loh chu tih theih an nei loh thu an sawi thung. Intlansiak pahnihte hi kum dangah chuan ni khatah an khung ngai lo va. Mahse hrilehna vanga a hun pawh khawtlai a tul avangin a rualin kawng hranah i nei mai teh ang u tiin rawtna an siam a. Kawng hran pawh ni se a ruala hmun khata intlansiak neih chu a fuh chiah lo tih Ahmed-a thil tawn hian a lantir ta a ni. Bul tan turin ka tlai tawh e tih te hi chu ti ve mai mai a ni. Suriname Vice President Ronnie Brunswijk chuan kum 60 mi a niin Concacaf League a khel tan chiah. Interpol ten man an duh em em hi a rualpui te chu coach an nih vek tawh laiin ani erawh chu a inkhel tan ve chauh. A khelhna hi Inter Moengo Tapoa a ni a, Honduras team Olimpia nen an inkhel a, a khelhna Concacaf League ai hian a upa tawh zawk a, team khatah a fapa nen an khel dun nghe nghe a, siruk faiin an la chak lo zui ta leh nghal a ni. Second leg erawh chu Ronnie hian a khel thei ta lo. Hel hruaitu hlui hi ruihhlo tawlh kaihhnawih a Interpol ten man an tum niin a tlan chhiat a tul ta tlat. Patalna ve tak chu a ni hrim hrim. Hel leh ruihhlo tawlh tih bawr vela a inhnamhnawih hma. A tlangval chhuah tirin bank ka lo rawk tawh a, fa phei chu ngah tak a ni, 50 lai a nei. Olimpia nena an inkhelh zawh hian dressing room-ah Honduras player te hnenah hian pawisa a sem deuh ham ham bawk a, football-ah hlawhtling hman tawh dawn lo mah se, Ruihhlo tawlh lamah ka hausa tawh tho a, pawisa te sem vel mai mai teh ang a ti ni awm tak ka ni. Uttar Pradesh-ah ka nupui hi nitin a inbual duh lo tiin kum hnih an inneih hnuah then a tum a, inthen chhan chu balh vang a ni deuh ber dawn tihna a ni. Hepa hian a nupui chu nitin a inbual turin a hrilh thin a, a zawm ngai lo a ni awm e. Inbual tura innawrna hi inhauhnain a tawp ziah leh nghal a, chuvangin kan inneihna ti tawp tur hian triple talak ka hmang dawn a ni, a ti a. Hei inthrenna dan hi sorkarin a khap tawh a ni nghe nghe. A pasal hian thuneitute hnenah inthrenna tur hi a buaipui tawh a, a nupui hian fan lo nei tawh bawk nen inthren loh dan ngaihtuahin thuneitute a pun ve thung a. Nitina inbual loh buaina vang hian an thleng thui chho viau. Hmeichhe lam thlavang hauhtute chuan hetiang thil te hi chu thil te tham, nupa inthena tham a ni lo ve an tihsak a. Mahse, a pasal hi chuan a ngai thu tak hle. India ram Swachh Bharat kalpui ngaihna faina ngai pawimawh lutuk awm ang zia zanga nupuite inbual khat avanga then tum hi. Nikum lamah pawh khan an lo awm tawh a nih kha. Bihar lamah niin a nupui chu ni sawm danah chiah a inbual a. Chu chu tih tauh puiin chu chu tih tauh puiin a pasal hian inthenna lehkha a buaipui rap tawh bawk a ni. Denmark-a Kunsten Museum of Modern Art hian an rama artist Jens Henning chu a kut chhuak pahnih a lo larpui tawh te ang deuh thil siam leh turin pawisa an puk tir a. Jens hian an pawisa chu a lo neih sak daih a. A kut chhuak ang siam leh ai chuan an pawisa neih sak lai tak kha art chu ni e, a ti. Museum in a kut chhuak siam thar leh tir an tumah hian kum 2011 a mi an average Danish annual income a tel a, pawisa tak tak hman a ngai a. Pakhat leh chu an average Austrian annual income niin hei pawh pawisa tak tak hman ngai bawk a ni. A kut chhuak hmasa siam tur hian Jens chuan bank atangin pawisa puk a, hlawhtling takin a siam a. Tun tumah chuan museum in pawisa an puk tir thung a. A thil siam tawh chu siam nawn leh ta lovin museum hi ziak puan awl pahnih a thawn a, a pawisa chu a nei ta thung a. In pawisa neih lai tak hi art a ni tiin lehkha a thawn zui bawk a ni. Jens chuan a thil tih chu an inremna bawh chhiatna a nih thu leh chu chu a tum a nih thu a sawi a. Pawisa pek kir leh phei chu a tum lo hle. An pawisa ka neih kha art lai tak chu niin ka pe kir leh anih chuan kut chhuak ka nei dawn lo tihna a ni, a ti. Museum hian a ziak pual awn thawn chu a nihna ang ang a tarin pawisa la a tlan chhiat tih thupui vuah a, art anga a thil tih hi an lantir a nih ngawt loh chuan tar tur an nei dawn lo tihna a ni. Museum lam chuan a thil tih hi a art lai tak chu lo ni ta pawh ni se, kan inremna nen a inmil lo an ti a, nakumah pawisa pe kir turin an hriattir bawk. Mi hla leh hla thluk a ngial ngan a lak te, mi movie plot lo lak chhawn te pawh hi art a nih lohna tur bik a awm miah lo tihna te pawh a ni awm e.